ton hriat lor khawm ziak tu RC apa tun rum chu mi hrang hrang ton hriat hian bengin ti tlai leh dawn ang aw pu hriat mawi ton hriat hian bul han tran dawnila sang ni som pasari khan so thing hmun zau tak mai hi ka neya reda chhia nen cholo chuan ka da kum hlun ta ni a kum le a po chuan red chu a tha hlei thei de lowa da kum hlun le chi la chu ani to si lowa kan khuwa chuan som pakhatin an ron la baga chuan somli ni in hral lovin ka chau khol ta ni red hazoka hral tum chuan motor hmangin bek zathum somnga zet chu bagalama chuan kan phur thlata ni kallama chuan tluang tak chuan kan kala so thing po linga in kan zuk hral nge nge ni kan lom ve viau maya ti chuan kan holama chuan thilmak tak mai kan tok ta ram hnuai ve kania kong kan tlan lai chuan mihring hian kong aron kan thut mai a hma la in kan hmulok de lo nen kan driver chuan a brake chuan ap vak maya ma se ading zo mai lo nen chu nu chu kan motor chuan a hnol ta sok mai ke ni po chu kong sir cable banatana an phun thir ban chuan min lo dang lo se kan tlung e yang le kan hmai chu motor glass a chuan kan nor tok mai ni heta hian driver le a handyman le keima chi kan chuanga na kan nei lem lo wang chuan kan misut boy som tur chun kan chuk ta nga la motor hnuai bel te chu kan bia alo om reng reng lo kan han zong kwal dewa engma la chu kan mu si lo kan au bel po chuan tu ma chu min chang lo wa angai na chu kan hrelo tlang khop mai kan su ngei sia kan su pokani te ringin la deuh thleng te chu kan va zonga tuma kan hmu tak lawa chuan ti ngai na dang vak om hek lo le motora bok chuan kan lut le ta kan han soi ho po chuan kan sut lai kha kan lo mu theu sia kan motor chu a chhena sa lem lowa kan tlan le tangut mai ni chutia kan tlan chu thui po kan tlan man lo kan driver chuan enga tinge moni le kan motor chu a chak lo tariau mai ati trana atlan lui zel thawani chuk zong de chuan number 2 ve lo chuan atlan tha thei de lo maya a ke chu a theba moni le tin kan han dinga kan va en chuan a ke po alo thavek tho si kan driver chuan tlan lui le photang khuwa kan thlen ma sak berna ena ngai don ani hi hatia kan chuang le da ve kani kan tlan le ta chu a chak pa ngai le viau loi sia kem level kan tlan atang chuan a chak lo le riau to mai chho zonga kan han tlan tia chuan number 1 po chuan a zo meu to lova clutch plate kang ni se arim tal kan hre om sia chu tiang rim engma la chu kan hre box si lo chol le debila akal le thei mayang te in motora chuan zial te chu kan zuwa dar kar chan ve vel kan chol hnuwa chuan kal chu kan tum le ta ni motor po chu alo pa ngai le viau to mai kan ma khom chu kem som ve lai hla la nia kan chol le ngei chu alangai hmel ani arinang tak takin kem nga vel bor kan tlan chuan a chak lo le to hle maya nakina chuan tlan po atlan hle thei talowa zial te chu zulein kan ngak le ta wang wang mai ni ama kan nga chen vel kan nga le hnuwa chuan kan kal le ta motor po chu apa ngai le viau to kan tlan le para khuwa po chu kan hnai to hle mai ma se motor ber chu atang hlei thei le to lo chutia number 1 kan tlan trai lai chuan thil ri thlop thom hi motor hnung lama tang chuna lo chuaka chumi rual vel chu motor po chu achak sut mai kan dak vo theini handyman chu hnung lama chuna ba dak chuaka kan misut kha kong sir lama kal liam lai chu aba hmuwa ti chuan dingro ati rual chuan kan driver po chu ding hala kan chuka kan han en chuan engma chu kan muzui talem lo kan tlan le ta motor po chu apa ngai le vek to khuwa po chuan en ngai lovin kan hria kanin du talem lawani ti chuan tluang tak chuan kan ho thei ta tun nuwa kan ngai tu le hian ram huai kan lo phur rengani te kha kan ring tarum rum mai
pulom sang ton hriat Trung khat chu kel kang hat lai vel kha nia kan bet hela chu ta chuan ram huai hi kamit nge in ka mu ve ni hemi hmalama hi chuan an soi chu hreve pho to maila kamit nge hi chuan ram huai hi kala mu ve lem lowa ka mu dan han soila kel kanga khan kan ko ran chu bas pathum lai mang hian kan kal ve ni keiniang khote atanga khati zat kalta chu khuwa po chu are ve ro yarin omani keipo chuan tlailama chuan thleng chhawin thlenin te minlo siama tui alo harsa nen in silfai lem lo chuan zana chuan kanin khom ve le ngala keini ai bal po mu tur chu anom nual tho mai zana chuan kan bethel ve tan ta ni chutiang chuan nili ngo chamin kan ho le ta har thar na po kan chang tha khop maya kan hlo kho viau hlom ni chuan alangani kei ngei po chu rilru le taksa pathian thuwa ain chia hne ve boka pathian thu soile tong trai te chu katui ve thei khop mai chutiang chuan kan khuwa kan thlen hnuwa po chuan chawlovin kanin khom ta char char mai in khom bana piang hian kan bethel ji bok thina sunday tlai te hian bethel tlang chu tong trai thom hina ri chu a chu azel mai ni chutiang chuan in khom po chu thakhat chung zan tin chawlovin kanin khom towa chawlni tlai voi khat kan bethel chu tuem em hian ka tong traya kabul vela te chuan thom hi om le rak rak thin ma se mengdu mi alo chuan ka tong trai lui ta zelani sual na tho ani ringin karil ru chu ka pedu ta bik lawani tui taka ka tong trai lai chuan ofia tak mai mi pa o hian mengla enro hi ron tia kalo meng chak to sanen kameng thuaya kabul lamli vel tura chuan ram huai ho hian lo mel tak hian mi lo ena mak tak main kei chuan ka hlau ho lo hallelujah te kan au chuan lo mel tak hian an chik nger nger mai mi chingin ka tong trai chhun zom le ta ni chutia ka tong trai le ta ka chuan an che son ve ta an tlan son ni nge hian ka hriani ni na thel te chu aleng rile ar thina ti chuan keipo chu kameng le ta ni ram huai ho po chuan anom na ngai tang chuan milo en le reng to mai ma se min hlo mel viau loi sia ti ngai na vak hre ta lo chu isua min kalbo tur chon ka ti ta ni ti chuan an kalbo ta ngal maya an ron lang zui to lem lo chua khomin ne na te puangin kan ho ta zanlama in khom bana chuan bethel tlanga bok chuan bethel tur chon kan kal le ta ni arwal chon tong trai photin a hu hawa kan tong trai zo a chuan mania tong trai tur chon kan kal dar ta hloma keipo chuan tlai lama ka tong trai na lam bok chu ka pan ve le ngala ka tong traya ka tong trai tui viau mai avoi khatna chu ka du tok ta ti chuan phone eng ring chon bible te ka chiar le a chumi nuwa chuan avoi ni nan ka tong trai le ta ni chuta ka tong trai le chuan chhun lama ram huai ho thom bok chu ka hre le ta ma se mengdu lo chuan ka tong trai lui le zela rei tok fang ka tong trai nuwa chuan avoi ni na po chu ka du tok ta ka bulvel ka phone lai ta kan chhun kwal chuan ram huai ho bok chuan lo melem emai hian mino en le reng to mai heta karam huai mu hi chu an lian lo hle maya ar pui tling tial vel oran ni kutle ke te an nei ve veka an melero cheta kani isua ming chuan kalbo tur chon ka ti le ta voi khatma lo lang le to lo tur chuan isua mingin thu ka pe ni reilawa chuan an kalbo le ta diak maya chuta chin chu voi khatma ka mule ta mi alowani pathianin athil ti thei zia min hriat tian ni berin ka hriani sangkha zakwa somsari kuma pirwat siami thilton thalai hi nia chome awang nen si chakai lai chukatuma chumi tum chuan pali lai kan ni ani chome awang nen hemi kum hian nu ho chuan si chakai lai hi kan war hle maya kho nai deuh hleksia phei chuan man tur po anom manglo hani ber maya chung te wang chuan kan khua tanga dar ka ni kalvela silian thadeu mai chu kan tin zona kan kalve trau mai he si hi achung loka hian lo kan nei to a
chu wanga hria chu kania tuna kan kaltak chan po hi keima ro chua ania kumdanga po a hla deuh wang chuan tuman an lai ngai lo ani hmela an lai thu an soi hi kan la hrelem lo ani chutia kan kaltak lo lawa chuan kan si chakai lein tur si po chu kan thleng ve ta chakai po chu an lo kai that mel khop mai an vung ter tur maya an kwa te chu an lian don ti hria tak mai hian a kolian thalom hle mai le ngal chutiang kan hmu ta ka chuan mei cherwal ti taka lai ngal mai chu kan cha ka chol khomong lo chuan kanip te chu kan da sok soka kan lai tran chu ani ngal der mai a leila chu alo nuam em mai le ngal kan man thei hlom hle maya akua chu atam ema wang chuan tlema akolian te ulek chin lo chu kan lai du lem lova asi hi azau ve hrim bok lai zelin si chakaya chuan alen po an lian tlang khop mai choma kan lai chuan kan aip ken pahni chu akhat der to ni chuna chuan kan man hnem bok nen chakai chu mei chemin kan roa chutia chakai kan ro lai chuan kan hnunga chuan lungte hian melon voma ka thian te motin ka ngai poi mo du lem lawa akha tok hian miron vom le thina cho po chu kanei ta ngal ani min vom tuero are le wang to mai ka thian te nge chun ni ka ring ani cho kanei kham chuan kan han chol wanga chumi hnuwa chuan kan lai le ta ni kan lai tran le chawang tia chuan lungte bok chon miron vom le ta ka thian no chu ni ringin enga tan ma chuan ka ngai du lem lawa ka ba le hoila chuan min vom om chuan an lang der bok si lo kanui le ringot thina kil khata chuan kolian thadeu deuh panga vel hi halo oma chu mu huin lai tum chuan ka pan hnaya kalai ta tura koli lai chu kalai zo to kaman lian hlom viau le ngala ko khat chu lo min kalai le ta kan lai tran chau chu a ko chunga chuna ri bura tuiri ani wang chuan ru lampang chu an ni karing lem lawa kalai zela ngawok vel chun ni karing dewa kalai lai chuan ari bur renga tui lo omna lai po chu kalai thleng ta tui lo luan chua ta kha chuan ka din na lai chu aron dup deuh thut ni hian ka hria ka chon po si duma chuan a pil zo ngal thuai mai kala chuak thei mai lo le ngala ka ke a chuan ka dum ra aya hit jok ma kut chuan nualam zong chuan aron pot ni hian ka hria ka tre tuara si kama tanga thing lo on lut chu ka buana nualama la chuan min pot tung mai ka tre tak tuara chuan ka thian te po chuan ron pui ngala nualama min pot tu la chu atang ve tlat le ngal ka thian te chuan ka ban le lama chu min pot chuak ta ni kara khor na lai tang chuan tui hi rei vak lo chu aron so chuak bor maya ka thian te bula chuan nuai lama min pot tlak tu om thu te chu ka hrila anni po chuan an hlau ve hle mai lai chhun zom ta lo chuan kan ho ta ringot mai ni purwat sanga thilton tum khat chu kan khokong anron metal lai hian parapet siam hian kanin hlo ve thina a hla deuh nuwa chuan riak chuan kan thok ta ni buk nge chu nein chuta tang chuan ha thok tur chuan kan kal thina zan thum kan riana tang chuan kan ria buk bulok changel hmuna tang hian changel ki thom ni om tak mai hi zantin hian voi ni thum vel chu aron rizi mai thina kan chak maya hian vai ho hian buk kan nei ve wangin anron kit thina ni chu kan ring kar tuan mai chuan chu tiang chuan a oma akar le kan ria po chuan thom chu aron om le zi a thina vai ho an ni kan rina wang chuan kan ngai ven tu ngai lem lawani zertop tu ka chuan kan buk bul mai changel mun chu ka en chianga changel tlu om reng chu alo om mi lo mai ka thian te chu ka kota anni po chuan makan ti ve khop mai zanin chu thom an ron nei le huna en chian turani kan tia cho chu kan bar san ta ni na te kan thoka zan lo thleng le a cho te kan ei kham chuan thom ri chu kan ngai chang ta thap mai
zantanga aron ri khun vela bok chuan thawm chu aron nei le tange mai le light nen chuan chuak ngalin changel hmun lam chu kan pan ngala kan han chhun kual chuan engma kan hmulo nu ma tal mu be sei chuan nu ma te chu kan han zong kual vela ma se nu ma po kan mu chuang lawa akit thlunge kha chuan kan thresia kan kir san le tangut mai ni chumi jan chuan hoi thum lai hiron kita aron ki piang chuan kan va en chi thina ma se engma chu kan hungai mi lowa atu jana chuan kan kholama chuan tlaya kan hota thotan ni chai khama chuan kan kal le ta buk kan zuk thlen chuan buk chu suwa sam tu anom ti hriat tak hian a bang te chu alo thler nuai mai bungrua te po chu bolem lo ma se alo dar nuai maya kan thin chu arim tlang khop mai ati tu la kan hre der lowa tingai na bak chu om chuang der lo inda pelin na thok chuan kan chuak le ta ni zana chuan changel kedri chu kan ngai chang le thap mai zantanga aron ki huna po chuan aron ki tareng reng lowa thom kan hria tak lowa chuan ke ni po chu kan mu hil ta zan lai ta hne vela chuan kan buk bul vela chuan rungul ngul thom choran chuaka pali vel lai nin ka hria ni an rum ring bok nen kan har thap maya tuma chuan kan fiangam lo buk te chu lei thil hian an ron vom ri ur maya kan doi ve hlom bok nen tuma chu kan chuangam to lowa thom po chu dar thum le achan ve vela chuna reta ma se tuma chu kan mu hil ngam to lowa atu zinga chuan rong po bol lovin kan na thona bul loka chuan kan buk chu kan son ta top mai ni kan buk sona tang chuan thom po chu kan hreta lowa chulai mun tak chu zana te hian tun thleng hian kalatlan pel tri tlat thina ni piding pui ton hriat po chiat hlo thlo lai takania kan khua chuan zong hun hung bi kan niang ti hlau reng rengin kan hlo thlo buai chuan kan buai ni ber maya ke ni po chuan trin thum hun lai hi kan veng vea kan nu pa ba ka kan fa u ber mi pa hi kum som pasari mi ni in kan pathum chuan lo lam en kol chu kan na chota po chiat tul wang lai ni nen kan lo zau ve de box sia ke ni nu pa chu kan ria ka kan fa pai ro lang in ron fe thina kan lo kan thlo fai chunga hian tu ya oma a fora thalina ka ngai lowa lian tak chuan khuap thlingin chu kan tuirin ania ram kan ria po hian chu ta chuan kan vain bual mai thina chumi tum po chuan hun danga kan tiang tho chuan kan vain bual mai zela ma se kan pa tel lawa kain bual ta hi chuan min lo thli reng tu omang hian ka hretlat zela bualo thato nen a hmu thui thei lo viau mai le ngal ngai thalo deuh hian kain bual zo thuai zelani tlai thum lai kain bual milo bi thatu omanga hria ta ka chuan kan pa bula chuan ka soita kan pa la chuan alo ngai thu tak lo viau mai ingai tuana mai mai nei chu thomi hriala ni si lo ati liam vel mai thina atu tlai tang chuan keima chuan kain bual ngam to lowa kan pa rual zel chuan kain bual ta ni akar le a chuan thotana tang chuan kariak lut le ngala karia lut laya po chuan kan parwal tho chuan kan bual le ta ma se chu minit lai chuan min bi tu chu anom le tla thian ka hria kan pa bulai ro hawati ema wang chuan ka soi du lem lo zana kan mu chu kan mu hil maya kamanga chuan palian tak mai mihringang chia ma se mulnga tak le mel thalem lo tak hian milo man betin thingkung lian deuh maya hian milo phuar beta ka thuam hno te chu aron phel tamai min phuar be tla tawang chuan ka tal thei der lo le ngal aw kan tum lain ka ka kha a hno tla tawang chuan ka aw thei lowa heti hian a soita in bual lai kha kalo en reng zel chelom i moi tak zetani kanu pui ni tu em te in min duat mel tak chum ron chula ke chu kamit tui hi lo tla zoi zoi mai min du lo mala i moi na hi chu ka tem ve chin don hrim hrimani tin adu tok chuan min khoita adu tok anga chuan kaka hno na chu ala khati khat chuan yaw chuak thei to anga tia ma se
karil runa lutuk chu kalo au chuak thei mai lowa min phuana te chu phela naktuk tlaya in bualai kalo thil leang che tin min kalsan ta ni kei chu ka tap ta hom hom mai chulai vel tak chuan kalo tap chuak ani nge yang le kan pa chuan enga tinge timron kai thowa ka har chiang chu kalom kher mai ma se ka ngai chu tha thei hau lowa kamu mangte chu kan pa chu ka hrila atu ka tang chuan ka riak ngam ta lowa an pa pha chuan an riaka kei chu langin ka phe thin ta ni kha kamu manga ka thil mu kha ram huai nge ani ka ring ani zanwak ziak tu endi ke zar zo liana kan no pan lai khan zanwak pasanga zanwak paliana tiang reng kha arwal u jok tena min ti thaina man ro lar takani thina atakai ro aum le omlo kan hrezui talem hleilowa amai ro chu apum ruwa oyom lo khopalian le sang mihring pian hmang ang tak mai chu tiang thil chu zan lama mi tu tenemo an mu thu an soi hi hriat tur hi om ve fo thina ataka phin fia har sa takani thina wangin mitam tak chuan thil mu suala emo ram huaya emo an pu thu tamai thina chu ti rualin mitakan mu ve lo wanga dot mu hluma kan pu sakani ero chuan a fin thlak lo hle ome kumsang ni pakhat kumtok lam khan tuna khobon tlang bul thuta bro ho chena kho pakhat hati khala khuan lal zuala le ram thanga chu rongbol tu pakhat nung zuinan zu kho sa atira chuan khodai teng lama mi in pakhata anin ngat ve maya ma se an thlenin no pang chu aboral tak thuda wangin tuirial luikam lama chuan anin son chuak ta ni luikama chuan diar ve zetalian charpui kung hi ading on tu maya a hnuaya chuan lal zuala te chuan buk te an zara zana po tuma musang bi komlovin an mutlar pat mai thina zan khat chu ram thanga hi apuma nuam lowa mutmu tu thei bar lovin aletalet mai apum na lutuk mang ang ta pheng chuan zan lai veng wonga lal zuala chu a in thiar ngak turina kai thowa thamang to lam ania wangin zan rei lama chuan an riana chhakaram ngo chu thla engin a chhun eng no hmul maya ram thanga chu thingkung hnuaya hian a in thiara a kha tokin a meizuk chu apak ling le wat wa thina lungvam phak maya hla tang hian lal zuala chuan alo ngak ran mai bok ram thanga in thiar zo aron ki le lam chu arak thot maya are zui ta vung vung mai lal zuala ngai thano chuan ram thanga umna lama wa en chuan ram thanga chu lungpui bula alo bok sop reng maya anunga hian mi pakhat sang tak mai thingkung ding lai hlia thing vek khopalian le sang hi alo ding reng mai bok chu mi chu alian kher maya a hnuwa lal zuala na soile dan chuan mizopa in pakhat hi akar kalak thei han hananga ti hialani chu zanwak pasanga chu ram thanga hnunga chuan chelo changlo chuan ading thim khup maya a sanzia chu anumna zona thlaeng po a hlia thim khup hialani a thla hlim po thingkung thla hlim chunga hian an lor fal zu amaya alupian hmang chu chunglama azum deuh zut maya adar chu a soi deuh pun boka a om hi hmalama ayo chuak ul mai ni chu pasanga chu tuibur hmuam da vel zeta din hnuwa chuan ngoril lampanin a in thiar phe hlim ta ni a sangin a lian tham boka ngoril pana thui fe kal hnuwa po chuan thingkung kara chuan ala langdum nul nul thei ani lal zuala chuan ram thanga chu ava boy soma ram thanga hlaulu tuk chu mu le malpo nei manglowa an riana hmun an thlen hnu re lo te ram thanga chu a khua chu a sikzui ta char char mai ni zinga chuan zan lama an thil mu chetna le asul hnu vel entumin lal zuala le midang an han kal le ngata ma se a chetna hnu mai mo a ke hniak pakhat talemo po mu tur alo om hau lowa ma se ngo chung luna zona thingkung pakhat le ra hian mu pui butiat lo lianin ram thanga diar sen le ram hrui nok chu aloin vet kal chuat maya mi hringin chu tianga thil handa tur chuan atang zara tein a sang hle maya
mihring pa ngai tan tih theina chi zia zang ni a lan lo wangin ram huai hna thaw niin an ngai taringot mai ni ram thanga khosik chu a zual zel awangin hati khal khuwa cholkar khat zet an chama an hon don nia thing lera ram thanga diarin ve chu lal zual ata chuan engemaw ti in an la thla thei ta hlau maya an han en chianga diar chu thang tung hrui le samzai hlom len chuan alo in sui nget tlat maya samzai then khat chu a sei hlom fu mai patling hlam chuang fe fe sei te alo ni hloma amak pon ti kher mai diar le sam invet bur mai chu hati khal khuwa anin ngana putar chuan phela phal lo bur maya in po chiat nga chuan adir nei tu nun na hian atuar ngei don anun na hi samzaya abedwa wa chawani towa damdoi ema se atuar chuak zo chuang lawang atitamaya an phel ngam talowa ma se lalzula chuan ngoi rengina hon ta thawani lalzula chuan kumsang ni paruk thleng khan chu diar chu akol tha nge ngeya ma se apuzon puchal chhungan thil hria chian lo an kol mai mai ngai lo ve atia wangin kumsang ni paruk ruat thim pui hon lai vel khan a haral ta vek maya makdeuh main hemi kum vek ruat thim pui hon lai vel tho hian ram thanga chu awmna sai kota athita ni an soidan chuan ram thanga chu ei lai chu a tlutok maya athi zui tamai ni nan soya mi then khat chuan ram thanga hian arsa mea a ro lem sualin a thi ni an tiani hemi tuma lal zuala ta thian dun thil to nang hi tong ve to le mu ve to midang soi tur anom nual o me amai ro chu kan hria tangin mitam zok hi chu kan thil ton dang dai deuh le mak deuh han chin chia kil kel pe kan ni hlom lowa tin han bel chian dona chu mi na ti khami na ti vela mor bok le tamai mai kan ni hlom thina wang hian han boi pui wak po thil za thlak lama kal changa om fo renga ni voi khat chu pulal lian ate chung luang mola anum lain chaltlanga antupa chu natlok na po om lovin ona mel hai hun vela hian a thi thut maya chuti lai chuan tuna changur kon vel te kho alaram hnuai hle maya thlain lo zana phei chuan a thim hian a thim chha mup thina ni chumi zan chuan pulal lian ate nu pa chu chaltlang kal tur chona in siam mol mol maya pulal lian anu pui pidar nei chu pona awa chuak zoka man mo bakleng hin ram trelu ta tuar mai an pa chuan engthil nge ni ta tia abatlan chua ve nak chuan an sum mun thlanga phul ro hong kianga hian million em mai hi aloding thim khup maya ama pulal lian a pona a chua rual chuan chu million a po chu huan mong tui khurlam panin a chuk thlata ni pulal lian a soidan chuan ro hung bula alodin khan ro ler ai khan asang ma jok sia thingkung emo kati man hialani atiani chumi zan chuan chaltlang an chungte hnen an thil mu chuan soya anni ho po chuan makan lo ti ve khop mai an zinga mi pu ai ranga chuan million an tiang kha zol se kan u lian ruma sa changin lungtu prama akap ngut peka aka zana tang khan khum betin an ngal char char maya ena moi lo hial khopina sam atla kolobek baka abeng te hi a che chebur to mai ama tak phei chuan dam chua le po chak to lo hial ani anen kolphe nuwa mi angzan lovin aron tha chuak le thei shama ma se adam rei lo pha ta thawani atiani hetiang million zanwak pasanga anti bok an mu thu hi riat tur om fo mai nampui kan ti ho po hian a chan chin an lo zia kur ve ngei ngoi tho maya apian phung po soidan hi ainang lo hlum hleya then khatero chuan sap howin motmen an tiang dewa thlai tak nei angin an soi ve bok motmen han soi ta ka chuan kumsang kha zakua somruk paruk november ni som panga khan west virginia point pleasant muna roger scarberry atenu pa chuan hetiang deuh hi antong ve tlat maya an mu hun hi zandar som pakhat vela ania annu pa chuan hlau kher mai ma se aninu pa mu hi chu asang lu tukran pa lowa fit sari vel orania makdeuh main bakang hian thla hi anei te hlau thunga
akal theya tin chak takin a thlawk thei boka Roger te nupa motor chuang lai chu awum na samai ani ome amit meng bial kul mai le sen room maya Roger te nupa a han mel zet chu thituria ka anin ngai man hial to ni an hlau lu tuk thabar boxi chu thidang lo chawin an oma atak sapian phung po an munai set sot hle maya avun zong chu amul dur maya arim chle ni nan soi nge an hmuna hmun hi indo puilaya bomvel an siam na hmun bula ania ma se pointless pleasant an thlen don chuan a bole dadai mai ni Roger ate chuan Mason County Court House an thlen chuan an thil hmu chu Deputy Millard Halstead anena chuan report ngala Deputy Millard ho chuan an hmuna hmuna an vakir le ta ni ma se engma chu an hmuzui talawani Roger te Hilton hi chanchin bulama an chua chuai maya chanchin bulam chuan a hming ten phuata a hminga motmen an tita ni kumsang kha zakwa somrok pakhat chhovel atangkhan West Virginia Pointless Pleasant Ohio River bulbela hetiang hi voi duai loban hmu thu an theilu ta sangkha zakwa somrok paruka tanga ruksari chung ringot po khan mi sang za chuang zetin an hmu thu an theilu ta ni kumsang kha zakwa somsari panga ti chua John Kila lekha buzi alar tak mai The Motman Prophecies ti a chuan ran vultu te makti khopin an ran a thina sa mak tak mai chung an ran thi ta chu an ril le ko chunga tak sa peng sang aboda izel maya chung thil ti tu chu Motman an ti mai thim zinga chetla thin khovel danga tanga ronjin thin te an ni arin thu aziak ma mai pasanga zanwak pasanga anti mai then khatin paliana hanti hi zanlama mu ani deuh bera mizo te hi chuan ram huaya kan pu deuh chot ni na langa tun lai science thiamna tang hian proof thei ningat se eng thil chi ange nia khoya nge khosak thin khoi lama tanga ronji chuak nge ni ti ten en hriata chak om nangiang mai ma se a then po kan hriat theilo na helui kama tang hi chuan rin mangle ngai dan tlem belin ram hoi lo ni nge ye ti mai hi pom hi a ha dam ber mai ome